an chia te hian thil alo ti thei tak takem ni black magic tele doi thil te hi alo om nge ya chung chuan kai noi tam tak nein mishing te laka chiat na tam taka lo thlen to a atak nge ya heng thil hi thleng ani thina wangin heng thil an chedong le doi nia hriat te hi Khawvel mi te nan hlau em a chung Khawvel mi te hlau ron chu tunruma hian kan en hau le ang hei hi part-2 ani. He base sang an chekeng hi kan soi to ho part 1 vela kan ngai thak to housing a po khana upa berani a aming chu the besano vase ti ani a vase ti chu no tung moi pangpar khoina tan tia an man thin nang he ni maya he vase hi alian lutuk lova a upa to hle bok 15th century ami dai to khani in thon thu anga hle bok he vase hi Italian mo pakhat hi an in nei lumpuina na pe kani a ma se hetia anin nei zan hian he mo hi athi ta tlat mai room chhuata lo oma he vase hi alo kwa nge rindan pahnia oma kha mo khana thi don khan Khawvel kha an chia alo nge Khawvel kha tu emoin do yemo an chekeng ti sherengin a pe a athi ta reng bok ti hriat ani lova hunaliama he vase hi an chung kwa in an in hlan chong ta zela anei tu thara piang chunga mak takin thila thlenga an thi deuh zela an mangang chuan mun pakhatan phum ta rengot mai he vas mak tak mai le rap om bok si hi khoya angian phum an soilawa ma se kumsang kha chakwa somriat pariat a chuan phorani le tlat mai alai chuak pal tu pa hi hriat thei ani lova hetia an phor hian a chunga lekha te reuhte thuzia kalo oma in veng ro he vas hian thi na akeng telania ti ani a lira million li ya shal ni in thil kalphungai te thlengin a kwal le ta thi na bok ale masaber tu hi pharmacy sani a ale atanga thlathum nuwa mak takin a thia chuan anei tu dot le hi surgeon kumsum thum pasari mi ani a thlani nuwa a thile chuan amak le zwala sin hevas hi anla leizel tho alei tu hi archaeologist ani a thil hlutaka angai tlat mase thlathum nuwa he archaeologist po hi thi vele ta hevas hi shal le don po ni se leidu ngoi pom se tau takin an shal ngam to lova hevas hi alar tariau le ngal an chedong vas ti in hevas hi alakol tu te archaeologist pa chung te hlau le thinrim boxi hian voi khatu tuk vera an pai chuaka heta hian police pakhat luwa awafu a alu hi akak hiala athi ero athilo police hian ngoi lo taka an che wangin sheman ni tur thu a soirwalin an vas tu pek le ta tuma an shem na chu an poma ma se heva zero hi chu an du to lo thu an lo soya ti chuan police te chuan museum a vadonei dan tumta a ma se museum taknial ponan lo du lo khonge heva chi a tak le mi tam tak chuan phumani le thu an soya a then chuan thlan muala phumani thu an soibok tuman an phor to lo nan thlan muala kher phumani an ti a hei hi rindan ani a hevas hi phum bole ani hi mi te rindan per ani a khoya nge a tak tuna hian hriat ani lova tuna chuan hevas lem ni nge yarin fi alo deuh mai chia hi mu thein a tari ani notelem sang hi irap zong takani ve em anabel hi shelokan omangem o shelokan omarin omlo notelem sang atak ngei be chana siam movie atang khan kan shat vekarin oma he notelem hi demonologist pahni etle Lorraine Warren te Hilton le shat atanga film hi siamani a film ang zong kha ani vekalwa atak nge ya kha notelem shan dan chu ngai thlalakila kan mu ang hian anabel tak chu notelem poisoi lo mel em mai hiani a asam sen no le anui mel te
a movie a kan hmu anga no telem rap tak chu ni hlauh chuan a movie a kha chuan a no telem hi pa pakhat khan anu pui rai lai a pe a ataka chuan nu pakhatin a fanu dona birthday a lumpuina na pe a fanu dona hi kumsum ni paria ta tlin na ni in nurse ani nge a dona inu hian kumsa kha chakwa som sari khan he no telem hi hobby store pakhat atangin na leya donai po alom em a nurse ve thawa roommate NG nen chuan an chen na an hon ta a atir chuanin he no telem hian buaina thlenlem lova living room ate handa thina ma se hunan kal dewa donai le NG te hian he no telem hi anda lo na a thin tlatin an sheta anda son lai an shingai silo voi khat po donai chu an living room a he no telem bula hian a nakal ma ina thua reilo te a chuak ta a tlai lo ho chuan bedroom a anabel hi alo om daya kongka alo la in khar zui chuan movie a note lekha inziak an hmu thin ang kha an hmu tak taka lekha parchment paper a help me min puiro ti inziak te an hmu ta thina an ina hian parchment paper an kol lo shim voi khat po donai roommate NG bialpa po hian ina hian aron kala tlaya ni a donai omlo lai ani nge a donai room chu aron rifak maya mi an lu de rom moni o ti tur khopin an han en chu luruk na hnu ma a omlo baka thilpa ngai lo a mumia lova ma se no telem anabel chu chuata abok khup zong in lo oma chuti lai tak chuan NG bialpa om chu aron na ta fak mai a om zon chu ana em maya an en chu a om zona chuan kuta hamna hliam na tak thi amuta a amang ang tak zet ma se mak deuh mai in he a hliam hi serle hnu ma engma om lovin ni nuwa are le mak mai ani NG bialpa hi lu ani a lu thilton rap thak tak awang hian medium tharau lam hria a bethei tu te an kauta hiala medium chuan kumsari mi anabel higgins tharawin he no telem hi a om chil tlat ni ina soita a anabel higgins ruang hi hemi malo kum hian insak na bula thi a hmu ani a medium chuan he tharau hian mangai le duat le ngai vena du hle ani ati a tharau swal ni lo tharau felle tha ni ina soi nurse pani depon he tharau hi an khongai tariawa ma se an ina reng turi ro chuan an du lo thung father higan chu an ina tanga he no telem hi da chua tharau thalo zong no chua sak turin an roi ta a father higan hian father kok shil vele in father kok hian etle Lorraine warrante tharau lam she theile bethei demonologist te ashil shevele ta a nurse pani ten he tharau an laina ta tang chia hian boina a intran ta zo ka har satna thilmak antong na sa em ani baka etle Lorraine te chuan he tharau felani ho lo ni in an soi ta zok boka tharau mishing tharau bik te hi chu toisamo invela te hian an omwak lawa mishinga lutin an chen chil zok thina mishing tharau ne lo tharau dang te ero chu munle thil engemo a anin lan thina anabel dol po hi hetiang chia hi ani he tharau hian he no telem hi nung angin alantira chupo ngai vena hlo theinan chuan he tharau hian he no telema hian om renga tum lova mishinga lu atum mishing ko chunga antia exorcism lama hoi tatlat maya father kok chuan he no telem hila in a chet na rap taka top plen nan etle Lorraine te chuan an museum a glass case a anda tatlat maya hongmi alo tura warning po an tar thlap bok hetia an museum anda don po hian karin etle Lorraine te hian anabel hi an phura ma se tharau swal hian boina le accident te a thlenan hlowa wangin highway konga po an tlan ngam lova an hel chungin a khat tokin an car brake a chiang lo renga an che swal te uchin ema ma se et chuan holy water chu nau telema hian a the ta a tluang takin an kal thei pha ta ni in an soi bo ma an khung ma hian an zir chianga heti lai po hian no telem hian a umna ason na sa ema atopa chuan an loknan mak maya hetia an kal nu po hian puithiam pakhatin an museum hi ron tloa he puithiam hian he tharau thil ti theina hi asan wakarin lo thule kal nan tan chuan a ang lo ti zongin anui boka heta hian hian warning a pe hiala ti khan soisu rin ai achakania ti in ma se puithiam hian inga ma ngai lova
a ho nu hian puithiam hi a accident ta nge a thilo chawa a car thar po a che ne hle a heta hian puithiam hian a accident ma lo khan a car dar thalanga Annabel dol a mu thu a soya thil chu alo ti thei hle ani akum lea po in ngai zong pani in an ron tlo lea ami pa zok hian engtin nge mi hian he no te lem hian lo zok an oi zok le ti in anui i ve lea an holama an bike accident in thingkung an suwa ami pa zok hi a hmuna thingala a meichhia po an na hlea adam chuak sham hetia an accident don vel lai hian a meichhia zok hian a soidan chuan Annabel chu an pahnih chuan an soya an nui vel lai tak ni in a soi Annabel hiti hian boma khungshan rengal ani a hmel ne lom viau ma se Lauren Warren ngei po in a en thadu ho lo bad harm on a lot of people picture but I'm not going to stare at it because that has done bad harm on a lot of people. Yes, it is. That's the Annabelle doll. he no te lem poi sui lo mel taklok nan tak hi Khawvel mi te ra priau an hlau ani reng to ang achang hi chuan thil an checking emo sang te hi an mel en mai po in a hriat ema Robert Dadol te ang te hi Annabel umma khan Robert Dadol hi lo om to kumsang kha chakwa chho khan Robert Dadol hi no te lem lian tak mai ani a mi pano pang Eugene Robert Otto hi an ina in hlo fa pakhat hian he no te lem lian tak ku ta siam hi a pe a Eugene Robert Otto hi Gini tia kau thin ani a ano te lem thar hi Robert ti in a minga phua saka a thian thar ani ta ringot he dol hi ku ta siam mai lian ve tak mai angin alanga ma se aron oma tang hian thil mak le rap om sang a thleng ta thien a ma sabera chuan zan kha chu Gini hi amu meka kumsomi lekalani amu chu hara a khumonga chuan Robert Dadol hi lo thua a lo en renga hemi tanga re lo te a hian Gini chu a auna samai a auria chuan anu waron hara Gini chu a awa anu chu puiturina kawa anu avakal chuan Gini chu hlau takin alo toma a room alo nok veka a khumonga chuan Robert Dadol lo thuboka anu chuan da suidan chuan Gini no pan laia thil makrap omle thil chhia le boruak lian deuh hleka thlen chuan Gini thu soi thin chun chu Robert ti ani ti hlir ani thua soi ma se tu man he no te lem ti hi ani ero an ring thei me ulo room lo nok nuai mai te le thil dang te nia no te lem mai ania ti ro ma se Roberto ma tang hian thil maka thleng zel si Gini nu le pa te chuan in chunga Gini ama chia oma a tong ri te an hre ta reng maya Robert hi a be thin ni in omak tak mai hian Gini chu Robert hian a run chang le thin ni in an soiboka report then khata chuan Robert hi ama a step akal lai te tukvera adak te hi an mu hial thin thuan soya chuan mak deuh mai chu Gini hian atiral phal mi alo adam chunga koltani nupui nei an indanga anu le pa te an thi nuwa an ina hian an nu pa hian an cheng ve le ta a Gini hian an ina hian Robert tan hian room a siam sak ve hiala anupui eni ero chuan angai na haulo Gini bula chuan inchung etika kalnan dai turin ange na minti nat lo nan kalnan mai ro ti a Gini po chuan anupui soi ang chuan ati ta a ma se Robert Dadol hian a omna thar hi alom haulo an in leng te chuan in chunga pen ri le nui ri rap tak te an hriat thin thu an soita thina chuan an in floor chung ber tuk vera tanga alo dak lai chu no pangten an mu thin thu an soiboka Gini an hei hi lo hriat chuan etika akal khuma in chung tuk vera chuan adak theilo wanga ti a ma se ama ngein room tuk ver bula Robert lo om a muta Gini po a thong tak zet Gini hian etika bok hian ada let le a ma se helai tuk ver bula bok hian alo om le zel thau kumsa kha chakwa somsari palia Gini Otto chu thita a helai an in Easton Street a hian anei tu thar te anon lut vele ta an fanukum somi an in chung etika Robert Dadol mu chuan alom ema ma se alom reilo anua he mei cheno pang hian Robert Dadol chu anun thule ti innat atum thin thu a soita a min tina don ti in hlau thina zanlai a hlau thabarin a awngun le boka anni hi chuan reilo te ya Robert Dadol hi antiral ta a tuna hian East Martello Museum Florida da anita ni tinge heno telem hi a shan tlat le
mi terin dan chuan a masabera Gini petu an hlo fa kha Gini nu le pate khan an ti du da hle a hewang hian black magic mangin na doya an fapa apeta ani an ringa ma se tinge Gini le anu le pate an thi vek nuwa po ala che to reng si tuman eng tak nge an che thiam theilo chiang takashia te ro chu museum a nu po hian Robert hi ala chereng glass bomba da ani chung hian mi in thla an lak pui don te chuan an phone camera te chu man theilo tlat chang om thina abik takin museum a thokten an tong na sa a baka a hmel te aron tidang lam lai te mu in anuiri rap takte po an la sharing china chumai baka Robert hian akuta pharlai te po an muto china East Mardelo Museum a hian Robert hitlo thei rengani a thalak puitu tam takte chu an lo cham china ikal ve hlawani chuan thalak pui itum ve chin ngamangem anui lai te po i mufu mai theyasin